inti siak na ron ma chon le tur te hi Tuikwal North Branch YMA te annia an hlat chuama hian ralto mai se leininom hi lian vela hlaphwa mangin inti siak na anon ma chon le don ani Tuikwal North Branch te thataka zai turin du sakna kan hlane Tuikwal North Branch te zai thiam hle mai tuna an hla sakha an hla chuam ani a an hla pahnih na tur hi pot tur an in siam chuan local sela khua a harin tlang ka chuan upa pi sai to na hla phwa mangin inti siak na anon nei chunzom le ngal don ani du sakna kan hlane Love
tui khur hi leilung mal som na ani awangin hlut hle ang che tuna zai moi takan ngai thla kha tui kwal not branch YMA te an ni khongain ta hian an hruai tu emo an khuang pui mo kha local tamai sela arem chang piang kha an tol phena o kapu chi baile zanin in zai kha amoi hle maya heta tang pun kan lo feel ve a nom dap dap khop mai inin buat sai angin in zai chuak ni ni shem kanin buat sai na hi athang renga kan hu nol nei kan mang tang kaya kanin buat sai na ai mai kan zai thain ka sia no om le mai tuna hian tui kwal not branch YMA a hian member engzan nge om chewatin zanena ron zai hi hei in thanem vem kan thria engzan nge ron zai thei che o tui kwal not branch YMA a hian member sang ni zanga somriat kan ni a chuan zanina helaya ron zai hi member somruk pasari kan ni hei la zir tur chung chang vela hianin engtin nge in an in som khoma engtin nge ma in lak nia i central YMA ning kai hruaina te kha asiama chumi bo zui chuan zai polin ti siana tur bo sai tur thu kan hriat khan YMA information mai ka tangin zai pol YMA lengkhom zai in ti siang nom dona veng chung mi YMA member te atam theyang per zai zir turin la zir turin YMA hol lamai kal khomangu kan tia tiang huni kan thlengani tuntrum zain ti siak a hian hla som kha thlanani ta kha kan hriat lo te omem tin ange han zir ngial ngai ang chi kha omem nia hemi hianin i la som a oma kan hriat ang khan i thiam lo tam tak kan neya chuti rual chuanin tema lo thiam ve deuh to te po oma amaro chu a chaw rual chuanin han zir ve deuh ngai te chu oma e pathiang khongai na zara harsal lawin tiang hian thiam takin kan ti chuak the ni lok thlak le mai tro thiam vak lo te po kan thiam bel pha o ani le hemi rampum huap leng khom za in ti siak hi chun zom zel tlaka ingayem e te reng mei kan mizo society le kan mizo Christian tina akentel kan namla ani boka hemi hi chu e nakin zela are mei lo nan e thunei tu lampang tele tiang lampanga e masruai tu te ti meyang hetiang hian atam theyang ber hian mala zelila ti hi ngandu tu samani ole e lunglen hlabu ti kan judge te zinga mi pusi vanla siama buat sai hi in branchin trangkai taka in lo man turin kan hlan se atin in kalzel na tura du sang na sang ber kan hlan bok che kan lo me kan lo me